Isuanen vonzir lai ngai thatu zong zong te in zavain chi beile vekule tuntruma kan ngai thak tura tan chuan chatuan nunna thiro ti to pui mangin pathian tu cha kan ngai thahole donani mathai bung sari chang som pathum kan chiar chuan kongka zima chuan lu ro boral na kalna kongka chu asawa akongpo azau boka chu milama lu chu tampon tam leni atini he lali so trong kama tang hian kongka zim nun hi omani ti chiang em ma kongka zau zo tam takanom dona chutiang bokin kongka zim zo po mi tlem ten om don ti kan bible in min shelani chutini chuan chatuan nun na nei tur hian chatuan nun na bei sei tla tur hianin kongka zim nun chui neem ti tontruma hian zona anin zo taina kongka zim lu tur chuan in pumpek angaya chu nun chui nei lo chuan azau lam chui pan ti na ni engang pon pathian tho tak chui lo hria in zom tu tlang au pui tu ilo ni ve po in ti po ni mai thai amaro chu kongka zima lu tur chuan in pumpe ka ngai ni ti han shanon le turin ka du chea chu nun chu kan nei lo chuan chu nun chui nei lo chuan azau lam chu kan pan tho ti na ni engkim mai kan thil nei ro lu kan sum do na te kan in le lo te kan sum le pai zong song mai hi Krista rongbol na turatana sengkhom na kan tho na turatana aram zo na turatana pathianin amal som na min pek te ni a chung tiang lam hoi zong reng lawa nun kan mangani chuan kongka zima chuan kan na lut lo ti na ni chang som palina hian tiang hian min shil boka nunna kan la kongka chu azima akong po che boka a matu te po tlem ten ni ati ni su wangson wanram thleng tur hen tam don lo ti kan bible hian min shil tlat maya chu kongka zim nun nei te chu he khovel laka in la sangam khovel hausak na le sum le pai te pon ati boi lo ani don tlat mai chu ti ni chuan zona lom ta a mi tlem te te zinga chuan telve itum donem le sangni somni panga bar tha kan kai don ta tunlai thilom zia le khovel thil thleng sang kan ri a lali suan mathai bung somni palia min lo shrilang khan nam sang le nam sang anin do don atia ram sang anin do don mun sang a tram te tla dona lir te hing dona chung zong chunaw wei tran tir na ni atia ni heng zong hi tuna hian a thleng don chau ani lawa a thleng to a thleng me ka a thleng zel don ti po thil thleng me khen anem nge chiang em ani kan ma lo ka hianin boina lo thleng don ti hi kan bible hian a lo soya chu alo soi chu rong bol tu ten thei to pin kan pong thina chu thei to ba kan lo puan thin le bible ina alo soi lo ngei chu atak alo thleng don ti hi kan ria non fo wangai ni he boina alo thlen huna hiam tuna inbuatsaih tum mi lo te hian inbuatsaih an tum ve to dona ma sen tlai vek dona ni chu wangchuan kan bible hian tuna alo thlen ma hian ka hril to cheu hi alo thlen huna in rin na na ti ni Christian te hi shilong na thucha kol tu te kan ni a ma se kan nun hian Christianen inzom na nget pian tharna ane si lo wang hian heng pathian thutak kan hria nei chuanin min chan him don si lo ni thutak kol tu kan ni po kan in ti ni mai thei ma se kan tak si lo chuan kan nun ni chu a boi thak lai chu ni ma se kan van nei em a thil lo thleng tur te hi a lo thlen hun tur shelo mai lang pathianin a zol nei kal tlangin heng bible shri long na zong hi min lo pelok feka alo thlen dan tur zong po kan kut pha kan chen tluk zet hian kan tha chiang em vekani khovela chiat na anasa a mitam takin har san le chiat na antoka keini chu kan chunga eng ma thleng don lo ang mai hian kan thuder der thei hi thilmak tak ni in shevem le he thil hian in kan nuna ngong anei lo chuanin kan nun hi acholola tharau bo veina po nei lovin a ming mai Christian kan ni ti na ni tun hi kan inbuatsaih hun tur chu ni a tun hi inbuatsaih lo te an lo inbuatsaih theina tur ta na kong ko mu tu chatuan nun na thlir tla tur be se na pitu tur kan ni engwai nge chatuan nun na chui chan lawang chatuan nun na nei tur hian thei top i chu don lo mi dik tak zonin inun atui ha lo chan te inun a khoro em chan chu chiang tak mai hian alo langa chu inuna khan sim tur tam tak om kha sim turin epen chu alo wangani pathian mi te chuan an mani tur lui tu thil engam an nga ka rengani ti mu tir ka ni ti in zol nei na lo soi tlat maya an mani ngei chu te chuak ro se atini tuna nge hian sim turin pathian nei turin
chatuan nunna nei turin ke ipen lo ni chuan nakina chuni tlai don sim tura iche chuak lo ni chuan tu manan sim tir don lo chia nangma khai poimo berani chu chu inuna athleng lo ni chuan engtik niam chuan chiat nein alanang sing ve don che ni tun hun nunung to lutuka hianin pathianin athu bible kal tlangin vokhana thu cha poimo em maite chin chiana te min peveka chu chu christian te kan van nei na ni a kan thathiam em bokani Krista local le na chin chiana hi achiang tok em a kan bible in asoi pi alama kan bible in a lo soi zong he khovel thil thleng hian aron nem he chiang em bokani chu wang chuan thutak pom tu in ti te reng chu thushil tunung tak an ne vek turani ti hi lali so Christian atho bible kal tlang hian min shil thlat mai ni pathian ro puinan thil pakatan soi taila pian thana kalo chan hian kalim lutuka ka phurem em boka mase bible thu soi turin achung thu eng ma hria tak tak kala nei bik lo mase ka hria chian em chu kanuna ka ti thei me lo te ka sim thei me lo te kanun zong min thlak dang lam tu hi tu dang ni lovin ama lali suwa ngei ni ti ka sachiang em ani chu ka thian char thar lali suwa chanchin chu engtik lai pon soi nuam ka te em a kom na mun ka kal to na pianga chuanin I suwa chanchin ka soi ani ber mai chu wang chuan mi pian thana dik taka chana harna dik taka changa ni chuan a thian char thar iso Krista chanchin hi soi lo thailo ni ka thian then khatepon anbul nai ka kaldon hianin so tharau local ti hial khopin tharau mi pathian mi muin min lo ma ve ta ni chu asan chu engwange kan ti chuanin kanun hian anun pui ani mai lova chumi pi alama chuanin chu ka thian char thar lali so chanchin chu soinuam ka te em wangani pathian rong bol ve kalo cha ka theito pin kai bo se ve thina tuna ngei po hian theito ba Krista rong bol tur ka in bo se ne chu tundar ka ra hian pon suin omme grengani chu wang chuanin in tina hianin bible thutak hi kan kol vek to a tuti mai po hian bible bunhi bothum chu kan kol deuh vek nge yang chu wang chuan chung kan hriat phak ranga om thutak te tharau sun tlang tu eng kan ngai thana chuanin thiam lo mila chantir ngei donani engma chuan lamtur kan nei don lo keini pathian mi inti te hi hriat na tlak samawangin kan boral don lova achan chu pathian thu taki kan hren he ema kum zatam tak mai chanchin thra hianin he kan zoram ngei po hi min lu khung to ni chu wang chuan thu tak kan nun pui lo wang le tharau ke mania thok thin som tu omoi tak chu kan nar thina wang hian thiam lo kan chang vek don ti kan in hriat angai hetiang ang hun tha kan in siam thana hun tha hi awang tul dona chu wang chuan he hun tha tharau som na po kan lo ti that pe lo chuan boral tlak kan e dona khovela top to don chatuan nunna chang tura kan fight tak angai ni chu wang chuan he khovel hi ala chevek dona isu aya enge ilo thlan thin le isu aya kan thlan thin kan nei ro lu zong te kanin le lo kan sum le pai zong kan lo thlan thin hian boral na min nuk lu vek donani chu wang chuan tu na nge hian chatuan nunna chang tura kan fight tak angai ni ti hi kan soinon mol do ni tunlai chi a sang lo thleng te heng har sana sang te le thi thut na lo thleng te hian ring tu te min ti har don lo mi tunlai thilom zia ber mai chu thi na tam lu tuk hi ni a mi anin that ani mai lawa mi anin soi salhum ani mai lawa car accident te leimin leitol leikak heng zong awanga chiana tam tak om lai hian nat lok no po om lawa thi thu ti an tam em ani tar le upa te an thi ani mai lawa no pangte tleirol te nula tlangwal chen hianin tunlai hian chiana hian an chunga thla azar na sem emani heng hian minti har zaulo ani chuan minti har tur chu pakhat chi om dona chu kan ma boina lo thlen hun tur hi ani donani mase he huna hian tu ti mai poi kan tlai ve thung to don zol nei amosa chuan tiang hian min hrila amosa bungria chang som pakhat kan chiar chuan lalpa pathian thu chuak chuan ngai te u ni te chu lo thleng me kani chung ni ate chuan rama chuan tram ka tiranga cho tram na nilovin tui tram na ni heklovin lalpa tu hriat na tram na zok chu tin tui finria ta tangin tui finria ta le mara tangin chaka pon wak wayanga lalpa thu chu zong turin kil tin an tlananga an mulawang sumini a chuan nula le tlangwal thalai temeu po tui halin an thidangang adeni heti huna lo thlen huna hian khonge rong bol tu te khan om ti in an zong phar ve to don adeni mase keini chu
pathian mangai tu mi piang thar pathian thu tak fam kimpo la shasilo chung ho ne na chon pathianin arong bol na min tho tir to don tuna Christian he Bible thu tak kol tu zong song ten hena hian chanchin thapon nai atop to don ti kan hria dangai ni he huna hian kan har tho dona chu wang chon kan har tho don ai chuan tu ni kan har thar hun kan sim hun kan in ti thiang lim hun chatuan nuna chang tura he khovel thil te kan tlan san hun chu ani don lo mi kan chunga har sana alo thlen huna kan har chau hi atul mi alawa he hun alo thlen hian mi tam takan tlai fo ni trum kha chu chung ko pakhata an chung ko pa ber hianin zugle muam a he ema kuwa tuibur engkim mai atia mase ashuka hian na anei thina inrin helna anei ni tison doctor ne na in entirin result aron chok ta a chu a result a chuanin a shok cholo cancer ve ta ni chu a cancer ti ain thria rual chuan azule muam ti asima akuwa I thin atuibur muam thin zong asim ngal fegani mishing chakna le tumna ringot po hian thil hi alo ti ve thei ti chianga pathian nen phaison engkim hi ti thei zog ani ti kan hria renga ngai chu wangchon min har sanate boinan to hian an sim thei mi lo nian thiat kan lo sim thei tlat ani chu wangchon tuna sim du lo tuna hian ka sim thei lo ti te kan omem ka in siam tha thei lo nakina ti te kan omem maro so he hun alo thlen huna hian kan tlai fek dona sim thei lo khan alo sim thei don na sa Krista mangai thei lo khan alo mangai thar thei don na sa ma se kan tlai vek don ani chu wangchon kan ma thil lo thleng zut te he khovel thil lo thleng zut te hian min ti har don lo mi pathian thu ngai thadu tu thin lung chu heng thil thleng te hian a chok har theya chu wangchon leibu seng hun Christian ami thiang lim te ron lor hun ni a thleng trep to Christian local le ne lo thleng don ta chu wangchon tu nang hun em a khovela thil thlen na sa thi om kher lawang ni khat le zan khat thil leka chiat na mang anaten he khovela hian thla azara chu wangin kan ma thil lo thleng te hi mishing min ti har tur hian an na sa to ga thil dang enge kan be sei chuan le he huna hian kan har lo ni chuan kan har hun tur chu boina har sanaten he khovela thla azar hun tak takalo thleng don heti huna hian anol pui hian kan har fek dona kan tlai fek dona ni chu wangin tlai ma nge hian chatuan nuna chang tura kan inbuatsaih avan trul tak em korin thon ni bungli chang som pariata chuan thil mu theite en lavin thil mu theilo te sukan en jok sia thil mu theite hi reilo te tanania thil mu theilo te ro chu chatuana tan ani sia atini reilo te thil hi kan boi pui tam sok ani tlat maya chu enge kan ti chuan heng kan mu thei ho sakna te in moile tha nei chak na te tlema kan lo nei nun ve deuh theina tura ta na kan thil boi pui te atam mai heng hi kan mu thei thil ral le tur te chon ni heng thil kan boi pui sual ani em sual chu ni nang ma se thil mu theilo chatuan thil jok boi pui si lova heng thil zong kan boi pui na hian chatuan nunna min hlo tira boral na min shroi lu don ti ro kan hria tangai ni ama lali suwa ngei khanin chatuan nun kan chan hi tu ema chung tianga adu em awang chuan tiang hian marka bung kwa min lo hril ani kha ikutin ati tluk cha chuan tan mai ro kut pan hi naya gehna mai mit theilawa kal ai chuan piang sola nunna lu itan a thazok ike poina ti tluk cha chuan tan mai ro ke pan hi naya gehna pai ni ai chuan ke bola nunna lu itan a thazok ke I mit poina ti tluk cha chuan kher chuak mai ro alo te ni kha lali so hen kan kut tana kan ke po tana kan mit mu te bo kher chuak turin min du ti na ni lo ba chatuan nun nei a hlu don ani ti ama hian a thachianga kan chan lo ya hlau em ani chatuan nun nei a hlut dan turi kan thathiam lo zoka ma se atak kan chan huna chuan tuna kan lo ti ve tang na rai kan lamu ve don ani chu wang chuan tuna I thil boi pui khan chatuan nun a hlo tir don ai cha chuan re thei po ngam zok mai la a trula ni chuan kalsan ngam la a trula ni chuan in khoar po thang zok ro ati na ni chu wang chuan chatuan nun kan chan hi lalpana du lo sim turin ya simi tu mai thailo ma se ane na tulut lang Christian en chuan heng zong ama I thlanna wanga I kho harna te ama I thlanna wanga kalsan I du I kalsan thailo zong I ama nen chuan kalsan theina nun nom na mani chau po hlim nei ama hne na omani ti kan hriat angai ni chatuan nun na kan nei lalpan min du sak lutoka tlan sa ten kan chen tur khopui moi takhi anom don ani chu van ram chan chen soinan chuan mishing tong te hian eng te kong maina soi chuak thiam lawa
chu wang chuan Krista kan thlan thei lo chan kan thil thla thei lo wanga wanram kan chan turi poi kan la ti don em ani chu wang chuan tun huni kan sim vek hun Krista hena in tuluta mi piang thar van kai tlak tur nun thiang lim nei tura thei to pa kan fight hun chu tun hun nge he ni chu wang chuan ngai thla du tak tuna tang nge hian chatuan nunna chang turin thei top lo chu ala chatuan nunna thil hote awanga I chan turi poi ila ti don em ani chu wang chuan he chatuan nunna chang tur hian Christian kan tan alo the to a kan tan alo tor to a chatuan nunna chu hon sak ini chu wang chuan thei top chu ala iti theilo bak chu lal pana pui don che ni ti sharengin he chatuan nunna chang tura tuna tang nge thei top chu turin kanin so mani isuanen voin sir lai ngai tu song song te in zavai in hun man nuam ni len nuam vek ule